Ramhuai pawi an sawi em ni? Ziaktu, Sangte Renthlei. Tun tuma kan ngaihthlak tur hi Mizoram buai hma kum 1951 kum bawr vela thil thleng niin a tawngtu chhungkua hin vanduai a, Pu Hrima leh nupui hian fa pakhat chiah neiin an fa neih chhun lah hi rambuai lai khaw chhunga silai muleng vel tawng fuhin a boral zui leh ta zel a, a tawngtu chhungkua te biang biak tur awm tawh lo mah se a hun lai hre ve phak leh hre ve chin ten titi an sawi chhawn kan han ziak chhuak leh dawn a. Amaherawh chun mahni tawngkam anga ziah hian a ngaihnawm zawk thin avangin khatiang bawk khan kan ziak chhuak leh dawn nia. Tuna amah Pu Lianhrima tawngkam angin. Nupui ka neih hnuah kum thum lai inpui lamah kan khawsa a, fa u ber dawt niin in hrang chang mai tur ni mai la, ka nauten la naupan deuh avangin chhungpui uaptu ah ka tang chhunzawm a, ka nupui nei atanga kum thumnaah chuan ka naute pawn rawn puitling chho ve ta bawk a, in hrang chang tur chuan kan inbuatsaih zui ve ta a ni. Hetianga in hrang han chan dawn hian khawlai lum lai leh venglaili laiah in hmun tha vang duh khawp a, Keini pawh in hrang chang tur kan nih ve takah chuan in hmun tur te ngaihtuahin veng hmawrah tun hma lam leh zual atanga ball hmun an lo tih thin hmun zawlah chuan in sa turin kan inruahman zui ta a. Ka naute ho in min pui bawm a, khatih hun lai te kha chuan in sak te kha la awlsam a, maurap in vek kha kan in sak dan a nih vangin reilotea inren tur kan inpungah thuai mai. Chutia in kan rel tan ni ah chuan thenrual hnai vai deuh te sawm khawmin kan thawk chhuak a, in ban pahnih khat chu kan phun hman tawh ang tih ah kan khua nungdam a la awm zinga a upa bera kan ngaih Pu Zavela chu kan inrel mek lam pan chuan a rawn inhawl phei chut chut a, hi upa tawh chu thuhran ni se a zang khul mi ni a, kawnga han kal te hi kawng chen vel lekah hian a kun hniam a, tiang rinchhan lo chuan a kal pawh kal thei meuh tawh lova. Mahse, tiang a hawl thung erawh chuan a upat tawh aiin a la kal chak thei ang reng viau thung a. Khawlai dungfaiah te chuan a duh duhna a la kal thei a. Miin a len kual peih tak mai niin kan khaw inah hian len luh ngai lohna pawh nei meuh lo va. A mi chhe ber atanga a mi tha ber inthlengin a leng lut vek a. A nungchang kha entawn tlak ngawtin ka hria. Tunlaiah zawng thenawm kawtkai mai a mite pawh kan intlawh pawh ngai ta meuh lo chu nih hi. Chutia kan in lam pana rawn kal chu kan inrelna zawn a rawn thlen chuan a ngawi vung vung a. Muang ban chuar hian helai hmunah ber kher in in han rel hi chu aw, han sawn leh ngawt chi la ni si lo va. Helai hmun hi hmanlai atanga ball hmun ramhuai biak thinna hmun a nia, in sakna atan chuan ka awpui lo viau cheu asin mawle a rawn ti chuar chuar a. A thusawi chu hre tho mai la, kha chen kan khuaah kan lo khawsa tawh a. Engmah helai hmunah hian sawisep leh ngaihthat lohna tur thil tawng leh hmuh tuman la awm ngai lem lo va. Ngaihthat lohna em em pawh nei lo chuan in chu kan sa chhunzawm ta a. Rap in mau leh thingtuai hmanga sak te chu thil harsa ni lo va. A chak lak khawm sa ah phei chuan in sak pawh sawt viau thin reng a, kar khat te kan sak hnuah chuan kan sa pum ve ta mai a. Luah luh theihin kan peih zui ta der mai. In kan sak zawh hnuah chuan kan nupain in thar chu kan luah lut zui ve ta a. Hetih lai hian fa kan la nei lo va, kan nu erawhin a hnu lama sawi leh dan chuan a hmeichhe thla bi chhiar a chhiar loh tan thla a lo ni awm e. Amaherawh chu kum thum chung khan fa kan neih mai lo avangin a rai a nih inring ru deuh chung khan a lo sawi chhuak mai duh lo a lo ni a. In kan luah luh zanah chuan in thar lawma rawn chuangkai te pawn awm ve nak nak a, rin ai takin kan mu har ta nghe nghe a, zan dar sawm velah muin kan mut hnuah chuan ka muhil zui ta thuai a. Chutia ka han muhil chuan mumang mak ang reng tak ka nei ta tlat mai a, ka mumangah chuan pate takte hang satliah pawh ni lo a dum a dum vek hi ka lo hmu a, Ka hmuhna hmun pawh kan inchhungah ngei chuan niin in luah thar tir chhuat laia lo mu mai kan nih vangin kan mutna chung ka lukham bulah chuan a lo ding a, ka hming pumin chiang fak hian min ko va, Lianhrim, i insakna hmun hi kan fate tual chaina a ni a, an tual chaina zawlah tak ban i rawn phun leh nghal a, helai hmun atang hian inchhuak vat lo a nih chuan nangmahniin intuar ang, tiin lungawi lo zet hian min lo bia a. Ka mumangah vek chuan kei pawhin lo chhang vein, Ngah nge chutiang te chu kan insak tan hma khan in sawi lo, tunah in kan sa zo chiah a, insawn leh nghal ngawt thei a ni hleinem. Chutia inhaw viau a nih chuan kan sak tan lai khan sawi ta che u, tiin ka lo chhang ve nghe nghe a. Chutia ka chhan takah chuan engmah sawi lovin kan in atang chuan a chhuak zui leh ta a. Kan in atanga chhuak tur rawn hawi let leh chuan a zungchal min hmuh van van nghe nghe a. A hmelah chuan a lungawi lo hle a ni tih lang reng mai. Chutia min chhuahsan tak hnuah chuan harh pawh harh chhuak lem lo chuan ka muhil zui aniang chu. Zinga ka harh chuan ni pawh lo chhuak iar tawh a. Ka harh phat atangin zana ka mumang kha ka ngaihtuah chhuak nghal a. Mumang mai mai mah ni se, mumang chuan eng emaw ti tak hian min fan deuh ruih a. Mumang satliah mai a nia tia ngaihzam ka han tum deuh pawhin eng emaw ti tak hian ka rilrua cham tlat mai a. Chumi ni nileng chuan ka mumang ngawt chu ka rilrua awm reng mai a, ka awm pawh ti nuam lo lek lek a ni. Khua tlai lama ka hnathawk hawiin in lam ka pan mek lai chuan ka mumang bawk kha ka rilrua cham reng mai a. Inchhung ka han luh chuan ka nupui chuan zangkhai taka min lo chhawnin ka mumang ka rilru awm reng chu ka nupui hnenah chuan han sawi chhuah mai ka tum a, mahse in luah thar chauh kan ni a, a ngaih a tha lo anga nuam lo te lo tih phah ang tih ka hlo avangin ka ngawi zui leh ta zawk a. Zanriah te ei khamin in thar lawmpa lo leng an awm ve nak nak avangin len chhuahna hun pawh awm lo va, kan ina rawn chuangkai te nen chuan titi nak nakin kan ri ve nak nak a. Zan dar kua velah chuan kan inleng te pawh chun ṭin zui ve leh ta mai a. Khatih hun lai kha chuan eng te kha kan la nei ṭha lo va, tap mai eng kha kan rin ber a ni a. Inleng ten ṭin hnuah chuan mu tur chuan inruahmanin kan nu inchhuat lai te phiah fai lai chuan kei chu tap chakah meizuk pahin ka ṭhu ngawi reng a. Chutia ka ṭhut lai chuan tap chak sir dap chhuatin a tlin loh lai tlem a kau deuh zawnah chuan Eng emaw che deuh a awm a ka hriat avangin chu lam chu ka hawi zui nghal thuai a. Chutia ka va hawi lai chuan inhnuai lam atangin naupang kut tih hriat tak hi chhuat awngah chuan rawn inzen chhoin a kut zungtang chu ti che niap niap a. Ka nu hmun phiat mek chuan a rawn hmu ve lo a ni tih ka hriat rual chuan chhuat chu ka han per ri thak a. Chutia chhuat ka per rik rual chuan inhnuai atanga kut rawn lawr chho pawh chu a tlum nghal zawk a. Thawm emaw thil dang engmah hriat zui ka nei hauh lo. Ka nupui chuan, Enge nia, khatia chhuat i per thuai a, tia min rawn zawtin, Sazu lo kal a, ka han um tlan a nih kha, tiin ka lo chhang sam et a. Kan nuin hmun a phiah fel hnuah chuan ka mu zui ta a. Zan hmasa lama ka mumang leh chumi zana ka thil hmuh chu ngaihtuahin a mut pawh ka muhil mai thei lo va. Kan insakna hmun chu dik dawn hauh lo a nih hi tih te ngaihtuahin Mahse, chutiang chu lo ni ta pawh ni se, in kan sa zo chauh a, insawn leh nghal zung zung thei a ni lo va, tin keimahni min tina zawng emaw, kan tana hnawksak zawng an khawsak lem lo avang chuan engtin tin emaw paltlang theih dan a awm mahna ti rilru chungin insak zawh chauh han chhuahsan leh ngawt chu ka tum bik chuang hauh lo. Chutiang vel ngaihtuah ka men kar lai chuan ka nupui chu muhil tawh a ni tih hriat tak hian a thaw ri sak sak reng a. Zan a rei tawh avangin muthilh ve tuma ka inher rem chiah chu inhnuai lam atangin chhuat chu hmawlh a hawlh ang mai hian a rawn pawng chho zawk zawk mai a nih chu. Ka sawi tawh ang khan chhuat a mu ka ni a, ka mutna zawn tak dap chhuat chhanah rawn hawlh a nih vangin chhuat a rawn pawng zawk zawk chu haider theih pawh a ni lo. Ka thu chhuak nghal vat a, ka han ngaichang zui vang vang a, mahse chhuat chu rawn hawlh nawn tawh lem lo. Tin, thawm dang pawh engmah hriat tur a awm lem lo va, a rehin a reh vung vung lawih si a, chutia engmah dang thawm leh bengver deuh tur hriat tur engmah awm tak loah chuan ka mu tha ve leh mai bawk a. Hemi zan hian buaina dang kan tawk zui tawh lo. A tuk khua lo var a, inchhungah eng eng emaw neuh neuh siam a ngai a, Chhuar bakah khum te pawh dawh ve ngai a ka hriat avangin inchhung sekrek khawihin in lam hna thawk turin ka inruahman a, ka nupui erawh thingphur turin tukṭhuan eikhama chhuak zui ve ta thung a. Ka nupui a chhuah hnuah chuan keipawh ka hnathawh tur lam thawk zui nghalin inchhungah chawhmeh bel leh fawng ilo vel han dah mai theihna tur chhuar siamin ka buai zui ve nghal bawk a. Chutia chhuar siama thil dang pawh ngaihtuah lem lova ka buai mek lai chuan Ka hnung lam atang hian hmawla min rawn hawlh tun awm tlat mai a, ka han hawi let nak chuan chhuar siam tura ka kun lai chu ka hnung lam atangin naupang hmel fel rin ren mitmeng bial pip pep hian hmawlh tein min lo hawlh chu lo niin a lan danah chuan naupang kal thei tan tir rual lek hi ni a. Chutia ka va leh hawi chuan chiang ang reng fe hian min lo en kal reuh a, ka han ngaihtuah chiang a, chutiang naupang hmel pu chu kan khaw naupang zing an awm lo tih ka hre chiang khawp. Chutia ka lehhawi chhung leh kan inen chhung kha muang chang a chhiar a, vawi nga thleng chhiar chhung awm vel chu ni ngeiin ka ring. Ka thil hmuh chu rin loh lam daih a nih vangin min ṭhawng ve deuh nge ni? Ṭawng emaw, han biakna chang emaw pawh ka hre chuang bik lo va, ngawi rengin kan in en reng ringawt mai a ni. Tlem ka han che sawn hret chu hlau a ni teh che kang chu. A zuang sawn nelh a, kan kawmthlang lama tukverh kawngka inhawngah chuan vawi hnih sawhah a sawt chhuak zui ta nelh reuh a. Chutia hmuh tur a awm tawh loh hnuah chuan mak ka ti ta tulh tulh a. Kan inah chuan thil danglam eng emaw kan tawng zui zel dawn a ka hriat tak avang chuan engtin nge ka ti ang aw tia ngaihtuahin ka han ngawi zui vang vang a. Chutah chuan pawnchhe hal khuk a ura tha an tih thin kha ka hre chhuak ta a. Hetianga pawnchhe muh khuk hmang hian thla in leh chheh vela chambang te pawh an um chhuak a, puanchhe hal rim kha rim chhian ti em avangin in leh chheh vela thla chambang te pawh an insaseng ve mai thin tia an sawi ka hriat tawh angin Kan in leh chheh vela ramhuai che thin te pawh chuan an huat ve tho ringin ka nupui hnathawhna puanchhia chu banrek tiat dawn a lianin ka hrual a, chu chu mut kaiin inhnuaiah chuan ka luh thlak pui a, a thih mai lohna turin thing chungah ka dah a, ka chhohsan leh ta a ni. Hemi ni hian tawn hriat dang engmah ka nei zui tawh lem lova, nilengin tluang takin hna ka thawk zui a, zan lamah pawh engmah harsatna kan nei zui lem lo. Zan dang ang bawkin zan dar kual e chanve velah chuan mut zai relin kei pawh hma zan lamah ka mut that loh deuh avang nge ni ka muhil zui nghal thuai a. Chutia ka han muhil chuan mumang mak tak mai ka mang nawn leh ta a. Kan in kan luah thar zana ka mi hmuh pa bawk kha ka mumangah chuan rawn inlan lehin hemi tum hi chuan amah chauh ni lovin naupang pathum hi rawn hruai a. Vawiinah ka fate meikhuin i lo ur a, meiling ten i lo dep a ni maw? Hei, meiling a i dehna hnu hma hi en rawh, tiin a fate hnungzang lam chu a rawn ti lang a. Chung naupang pathumte chu an hnungzanga meiling a dehna ang mai hian a lo dur piap puap hlawm a, thenkhat laite phei chu a vun nen lam a lo pilh sen vek vuk mai bawk. Mak deuh mai chu, hemi zan hian ka mumangah khapa kha lo chhan ka tum a, mahse ka tawng thei reng reng lo mai a. Mumang zawng a ni ngei mai a, mahse ka mumang kha tak ram nena inzawm zia chu a hnu lawka lang zui ta a ni. Chutia fate hnung leh chawn bawr vel durh leh pilh sen nuai mai min hmuh tir hnuah chuan i la hre ve khawp ang, ka fate i lo dehna ang chiah hian nang pawh kha i awm veng a, he hmun atang hian in chhuah hma chuan i dam lo vang a, in chhuah harh zawh pawh leina zual ting a ni mai, tiin min kalsan zui ta a ni. Hetianga zan lama ka mumanga ka hmuh tum hian ka harh chhunzawm ngai miah lo va, ka muhil nghet sawt zawk emaw tih mai tur a ni. Hemi zanah pawh hian harh miah loin ka mu tlang a. A tuk zing khawvar hnuah ka harh chhuak ta chauh va. Hetia ka harh lai hian ka taksa engmah harsatna hranpa ka nei lo va, na engmah ka nei lo bawk. Mut hmun atanga ka tho chhuak, kawmthlang lam leika zung tura ka chhuak chu ka nupui chuan min rawn auin. Ngati ngei hnung kha a rawn ti ta mai a. Chutia rawn tih rual chiah chuan ka hnungzang chu meiling a deh ang mai hian a sa zawk zawk a, ka eu zawk zawk mai nghe nghe. Kei chuan, Engtin nge awm a? tia han zawt letin, Meiling mutna i delh em ni? tiin min han zawt let leh ang he haw a. Mutna meiling delh ngawt thu awm hek suh. Leikaah chuan ka zuk zung hram a. Inchhunga ka luh leh hnuah chuan ka hnungzang chu na tur ut ut tawh mai. Ka nupui chuan min buaipui zui nghalin rulpui hriak er sa, saidawi umbura kan dah hmang chuan ka hnung durh piap puap leh durh keh tawhna ni awm tak tak sen tel tul te chu hnawih zui a. Hetih chhung zawng hian zan lama ka thil tawn leh ka mumang chungchang kha ka nupui hnenah chuan ka la sawi miah lo thung a. Tukṭhuan eikham a lo thlen meuh chuan ka pang chu sa vur tawh a. Ka khuasik zui nghalin khawsikna tak chu ni lo mai la, hnathawk thei tur chi erawh chu ka ni hauh lo thung. Ka awm dan teh thut chu mak bawk lah tak a, kan nu chuan a chhan min han zawt na a, chutianga ka awm thut mai leh ka hnungzang dur pep pup te chu mak ka tih thu bakin ka chhang lo. Hemi tuk atang hian ka dam lo chhunzawm ta char char a, tlem a han harh deuh lai te chu nei mai la, ka khawsik chuan min kiansan hlei thei lo. Chutianga khawsik a ni hnih ina ka awm hnuah chuan ka taksa kang durh ang maia durh piap puap te chu a ṭai darh zui ta a. Ka hnung lamah chauh awm kha ka hma lama rawn insawn kual a, ka awmbawr leh ka thinhnun zawnah artui tiat dawn dawn mai hian hmun thuma rawn durh leh ta pup mai a. Hetia ka hma lam panga rawn ṭai darh aṭang phei hi chuan khawsik mai ni lovin ka thawk lam lam te kha hah chho ta niin ka hria. Engmah sawi chhuak lo leh kan in chu chhuahsan lova kan awm chilh zui zel a nih chuan ka nunna thlengin a tuar ngei dawn nia ka hriat tak avangin ka nupui hnenah chuan ka pa han ko mai tur leh a rang lama kan ina rawn chuangkai tura hrilh turin ka tir zui ta ngawt mai a ni. Kar khat chhung hnathawk mumal thei lova ina awm tawh ka nih vangin ka pa pawhin min lo ngaihtuah ve viau tawh mai hi lo ni a. Kan in lam pan chuan ka nupui chu rawn zui haw ve nghalin ka pa lo thlen hnuah chuan kan insakna hmun chu hmun thiang lo a nih ka rin thu te, in kan luah zan atanga mumang ka neih dan te, ka mumanga ka mi hmuhin thil a sawi dan zawng zawng te chu ka hrilh ta vek a. Naupang ka hmuh dan zawng zawng te pawh hrilh vekin kan in luah chu luah thar hlim chauh mah ni la, chhuahsan mai a tha nia ka hriat thu te ka han sawi takah chuan ka pa chuan, E, chutiang thil te chu upa pawhin an duh ngai hleinem, inpui lamah rawn let leh phawt ula, i dam that hunah indang insak lehna hmun tur chu kan ngaihtuah dawn nia, helai hmun hi a thiang lo tawp a nih chu, min tihpui ta a. Hemi ni lah lah hian ka pa te in lamah kan insawn chho leh ta a ni. Kan inthar kar khat vel zen zawn chauh kan luah hman a, kan han chhuahsan leh tur chu ka tha na ruh ang reng khawp mai a. Mihring anga hmachhawn theih chu ni se kan in atanga chhuah ai chuan tu pawh ni se ka hmachhawn ngeiin ka ring a. Mahse chutianga hmachhawn thei a nih miau loh avangin tlawm zawkah ṭan a ngai a, kan in chu kan chhuahsan zui ta a ni. Ka pa te in lama kan insawn chho leh zan atang hian ka taksa durh lehna tur ut ut ṭhin pawh a zia nghal duak a. Dam nghal duak duak phei zawng a ni miah lo na a, mahse zan khatna atang hian ka muhil ve thei nghal tlat. A hma zawng kha chuan na tur ut ut thin kha a ni a, ka mu mumal ngai miah lo kha a nia. Kar khat a vei leh hnuah phei chuan ka khawsik zawng zawng pawh kiang zui ta vek a. Ka dam that hnuah ka pa te in bul hmun awl laiah chuan indang kan sa zui leh ta a. Kan in hmasa zawk pawh chu kan ṭhiat zui ta bawk a, hemi hnuah hian buaina dang engmah kan tawk zui ta lo.